Hei hi Mizo purun Mizo purun kau phek kan tih kha a nia tichuanin hei hi kan bel chiang lawk ang a thatna te nen vawksa ei sualah hianin a lo tha khawp mai an tia a zung a hnah te hi thian sawm a ei bawrh bawrh mai tur an ti a nih chu he kan Mizo purun kau phek kan tih hi maw a tha tih lanna han ti ve chhin teh le vawkthau hi Mizo purun hnah nen hianin han thial pawlh la vawksa kha a da derin a hriat a, chu chuan vawksa ta taksa tana a that lohna kan eisualna tak kha a ti dal vek thei tih a hriat ta a ni. Chuanin nghamita a tha bawk a, kher kher pawr la purun hnah kha i bel ang a, chuan duhthusam chuan plaster in i i plaster ang a, a dam mai thei nghal a nih chu rei lo ah. Chuanin hei hi ihh nimbu a ni a nimbu hi thatna tam tak a awm a nimbu hrim hrim hi nia kan hmang nasa hlawm a amaherawhchu kan hman dan a inang lo fur awm e tichuanin tuna kan sawi tur hi lo dang deuh maithei lo ngaithla rawh le mitin hian thei ei tam hi hriselna a ni tih chu kan hre tlangpui awm e mahse thei tui hnai ei ai chuan kuhva meizial sahdah I lovah pawisa kan hmang tam zawk daih mai, a dik khawp mai. Thil tha kan hriat reng pawh kan zawm peih tlat thin lo hi chu a pawi a ni, ni e. Chuvangin a sawi lam hi han tam phawt mai la, lo zawm tawk zawng an awm ve chek ang chu. Theite hian thatna bik riau leh hmanna bik riau te an lo nei ve leh thlih thlih a, a hmasain limbu insawi phawt mai teh ang, sawi zawng pawhin chil a put thei mai dawn lo awm le. Limbu hi thei hrisel tak mai ni tih chu kan hre theuh awm e. Hawaii leh New Zealand thliarkar hmuchhuaktu James Cook-a khanin kum sangkhat za sarih vel daih tawh khanin a lawng mite hnenah limbu lo eitir tawh thin a, chu chuan an natna vei thin pawh a um bo thei tih an lo hre daih tawh nih chu. Hetih lai hian vitamin C hi la hmuh chhuah a ni lo a, chutiang bawkin British lawng mite pawhin limbu an lo pai thin avangin ram hla tak taka an zin theih phah bakah Ram dang lawng mite lakah pawh chakna an lo chan theih phah fo reng a ni. An ti ve tlat a ni. Inbu thatna hi hmuhchhuah belh zel a la ni a, mahse pawimawh zual chauh i lo tarlang teh ang. A hnah a nia pakhatna chuan inbu hnah hian tel rimtui deuh mai limousine an tih mai hi a pai bakah damdawi atan an hmang nasa hle bawk a, damdawi an hmanna te chu pakhatna chuan muttui nan a nia, pahnihna chuan pumna damdawi atan an hman theih bawk a. Pathumna chuan rulhlu damdawiah a hman theih bawk a ni. Tin, nervous nervous thei tak te leh luna benvawn nei te tan leh khawsik tan a tha bawk a ni. Engtia a siam dan a hnah gram 20 tui liter khatah chhuang la a tui chu nitin no thum in thin ang che. Chuan a kawr Limbu kawr pawh hi a hnah ang bawkin khawsik leh rulhlut atan a tha a, tin chaw ei tui lo leh pum nuam lo atan a tha bawk a. A siam dana chu limbu pakhat kawr kha tui no khatah chhuang la, nitin no thum in ang che. A that hmel kawp mai, hei pawh hi ka ti ve leh chin ang kei pawn in lo ti ve leh ngei dawn nia. Tichuan limbu tui, limbu tui hianin vitamin B, C leh B, C leh acid te leh flavonoid an tih te an pai a, thatna tam tak nia sawi ni mahse chiang taka hriat te chauh kan tarlang leh ang. Pakhatna chu scurvy, he natna hi vitamin C tlak chham avanga lo awm a ni a, lan dan chu a hni lo vung a, a thi thin a, tin pim thar te an dam thei lo va, lung leh thisen zam ten an chhiat phah thei a ni. Thei dangte hian vitamin C ngah zawk mahse limbu a vitamin C hi he natna atan hian a tha bik a tih kha an hmu chhuak leh zel a. Chuan a chhan chu vitamin dang leh acid te leh mineral dang a pai tel vang a ni. Hei a hni thi kan thiante pawh hian awm leh thin a, thi ringawt thin. Mahni pawh kan nau pakhat kha thi a, vawi hnih vel chu ka hmu hmanin ka hria a, a rawn thi ringawt zel a tia. Ngaih kha lo tha lo khawp mai a hei kei pawn ka hriat chhuah. belh phah tlat mai hrilh ve leh te pawh ngai anih hi hemi a point khatna scurvy an tih hi vitamin C tlak chham vang a ni tih hi hei pawimawh khawp mai nimbu ah a lo tha a ni tih hi a chiang ta e tichuanin pahnihna chuan pumpui chak lo pumpui chak lo tan limbu tui chaw ei kham a in thin hi tha a umm hei mi tam tak hei mi nei nung deuh ten limbu tui hi tam tak an lei a tikhan fridge ah an dah a chaw ei khamah hianin digestion ang reng deuhin an hmang nasa khawp mai umm chuanin ngaihthlak chhunzawm ang limbu tui chaw ei kham an in thin a tin limbu tui hi thur mahse pumpui ulcer tan zuk tha teh tlat a tia pumpui ulcer in neih chuan limbu tuiah soda fian te khat thlak la nitin vawi hnih. I in thin dawn nia, chu chu tha lutuk a ni. Pathumna chuan taksa taksa al tam lutuk ven nan a tha a, sa lam ei tam mite chu an thisen leh zunah a la tam duh hle a, chu chuan ruhseh te, kala lung te awm te a siam thei a ni. Hetiang mite tan hian nimbu tui in tam a tha a, chu chuan an thisen chu a ti thianghlimin kal natna lakah leh ruhseh lakah a veng thei a, tin nimbu tuia citrate, citric acid salt kan te kala lung te awm an chiah ral thei tih chiang taka proof a ni bawk a ni. Van tha leh zel ve hei chu. Palina chuan limbu tui hian vitamin P leh hesperidin te an pai a, chu chu thisen zam tan a tha hle a, ke vung te, thahrui chat te, pai leh pi pi sang tan limbu tui a tha a ni. A pangainah chuan antiseptic an ti a, limbu tui hianin hrik a that thei a ni tih Doctor Ernst-a experiment ah khan Khuh hi hrik tawn sil a awm te chu nimbu tuia chiah an nih hnuah an thi vek thei tih an hmu chhuak a. Chuvangin kawtha lo hrik pawh nimbu tui hian a that thei tih hriat chian a ni ta a ni. Inchhungkua kawtha lo inawm chuan nimbu tui intir ang che tin tawn silnaah nimbu tui chu hrawkah tat kual bawk ang che a tha lutuk a ni. Ah khawi emaw plate ah emaw bowl ah emaw in dang a khami khan kut zawng sei pirin emaw in zuk chiang a ser tuiah khanin kut kha chu chuanin hrawk vel kha tian han tah kual ve tur a nih mai awm chu chuan a tawp berah chuanin parukna chuan vun tin leh sam tan nimbu tui hi tha a vun leh tin te a ti chak a sam a ti mawi bawk a i vunah nimbu tui hnawih la sam suk nan pawh a hman theih bawk mahse pawlh dal erawh a ngai thung dawn tih kha kan hre deuh bawk dawn nia ekhai. Nia ah a ho chuanin a lawng lawng chuanin sam tan chuanin khami nimbu tui fir kha chu a that chu ka ring chiah lo a thur tliang em a a ei na mai thei bawk a amaherawhchu chu a pawlh mawi tawk ang a pawlh chuan sam suk nan tha lutuk an tia hei chu keipawn ka ring hlel miah lo mai kha kha kan lo hriang a kan lo chhinchhiah ve leh dawn nia chuanin hei ihh. Phuah pawlh kan rawn ti ang hei hi phuah pawlh maw zanah muhil thei loin i let i let thin e muthilh tumin i bei ngial a i mut that lo vangin a tuk a i tho harh lo va i mut thlengin a chhiat phah thin khaile zan muthilh lama harsatna nei tan Times of India health section in mut that theih dan nia an sawi te kan rawn tarlang dawn e pakhatna chuanin tui intam tur tih kan hria a mahse. Zan mut dawn hnaia tui in tam lutuk erawh mut ti buai thei tu a ni. Zan mut dawna tui in vak vak chu kan mu tui hman lo, kan zung sek mai a ni. Min ti harh reng a. Amaherawh chu zan mut tui lai taka bathroom pan ngai thin te hian mut dan a ti buai thin a. Chuvangin mut dawn hnaihah chuanin tui kan in duh nih pawhin tlem lem hlek a tawk viau a. Tichuan pahnihna chuanin TV, mobile phone leh computer te hian kan mut that loh chhan an ni thei bawk a, khawthim tawh hnua thil eng thei chi hrang hrang hnuaia kan awm rei lutuk hianin mut tichhuaktu hormone melatonin insiam tur a ti buai thei a, chuvangin kan mut a buai phah thei a ni. Zan mut thilh i harsat thin a nih chuanin i mut hma darkar khat vel chu heng electronics lam thil hi khawih loh tum ang che a dik khawp ang hei kher hi chu. Chuan pathumna chuan mutpa lehkha chhiar hian mut a ti chhuak ve thei tlat. Thawnthu bu chhiar te hian in thluak a ti hahdam a, mut ti chhuak thei tha tak a ni. Lehkha chhiar dawn pawhin iPad tih vel a chhiar lo va, lehkhabu tak tak chhiar a tha. Phone atang lo ten maw. Lehkhabu tak tak chhiar hian hei pawh hi kei pawn ka lo experience tawh. Lehkhabu chhiar te hian mut a ti chhuak duh lutuk a ni. Ni lo pawn thil. Hei eng emaw hawk lak ho mai mai ni lo thil tak tak eh kan phone atang pawn ngaithla ila mut te pawh chhuak thei mut te pawh chhuak duh zawk tiang hian maw chuan palina chuan room tih thim deuh tur eng hian min ti harh tu hormone leh chemicals a ti chhuak a chuvangin light Eng deuh hnuaiah chuanin mut a chiang thei lo a, kan harh leh hma thin. Mut dawnah eng tih thima parda chhah tha deuh hman leh mit tuamna eye mask hman te pawh a tha. Hei chu sap ho in an hmang nasa eye mask hi chu maw. Chuan pangana chuan zan mut theih loh nei chi i nih chuanin caffeine lam chi reng reng ei in tlem rawh. Thingpui leh coffee tui i Tui ti viau nih pawn chawhnu lamah a bikin tlai lam dar hnih hnu lamah chuanin in to lo tha tih chu chuanin parukna chuanin awm hahdam thiam a ngai. Entir nan naktuk lama tih tur ngaihtuahin mut theih loh phah te kan hmang thin a, kan hna chungchang sum leh pai mimal leh chhungkaw nun te kan ngaihtuah vak vak hian zan mut thilh kan harsat phah thin. Zan lama hah lutuka exercise lak te hian mut a ti buai thei tia kha kha. Eh rawn phuah pawlh kan rawn tih chu a nih chu kha kha eng emaw kan lo hman tangkai ve duh takin chuanin tuna sawi kha a dik khawp mai exercise zan lama lak tluk tluk hei gym te pawh hi thim lamah te zan lamah te an kal chauh zel mai a heng te hi that ka ring lo hei kan inkhel ve thin tho ta keini te pawh eh kan inkhelh rei lutuk hian dar ruk dar sarih te kan hawlh hian taksa hi ah. Eng emaw deuh hian a awm tung reng mai a, kan muhil lawk thei thin lo. Chu chuan min ti buai tlat thin. Hengte pawh hi a tul lem lo in ka hria. Chuanin hetah hianin hei hi in en leh lawk teh ang. Hei hi chengkawl awlsam taka silfai dan a ni. I vai buh silna tui var kha i hmang dawn a nih chu. I hmang anga ihh. I nuai fai ang a, hei hi fai duh lutuk a, hei then chuan insuk khawl han tih te an hmang a, hei hemi hman ai hianin a fai daih zawk an rawn ti a ni, hei a video hi en lawk ang aw. Umm chengkawl machine a nuai aiin a sawt zawk. Vai buh silna hnu ihh a tui var a kha ka hmang ta a ni. Chen ang awm hei le pai duak mai. Awle hei hi chawk a ni a tangkaina Sawi leh dawn a ni. Pakhatna chuan thawmhnaw mawm kai tih reh nan an ti tlat mai. Thawmhnaw mawm a kaiin mawm kaina laiah chawk hneh deuh ata minute sawm hnuah chhuak tur tha lutuk tih a nih chu. Pahnihna chuan kut tin tih tletna hmeichhia te khan lo chhinchhiah ro le. Dawra Cheng pawisa senga kut thin ker tir ngaihtuah lohna an sawi dawn a nih chu. A nawh dawna a nawhna a gel siai ang kan tat kai hmasa ang khanin brush ah kai turin chawk kha kan tat kai ang a, chu chuan i thin chu i nawt dawn a ni. Tin a bal bet a tlang a, che sar mai ang hei hi lo hmang chhin rawh u. Chuan pathumna chuan tangkawr nawh thletna, choka thil fian leh thil dang rangkhat chak leh tangka rua a siam zung bun thi leh ngun tla reuh te hi a chang chuan a rawng a thim thin a. Chutianga awm lohna turin a dahna ah khanin chawk bung them dah tel tur a ni. Tichuan thli ah hianin chutianga rawng ti thim theitu chu a awm a, chawk chuan a lo hip dawn a ni. Umm. A nih duh hmel riau mai. Ka mi thli kan tih kha chu boruak kha ni mai ta. Kan dahna vela boruak che velah khan khami chi thim thei kha a awm a, chawk khan a lo veng dawn a nih chu. Hnawng hnawng te pawh a ni ang chu. Kha kha chawkin a lo la vek dawn tihna a nih hmel riau mai. Palina chuanin tui ek bal tih faina tui ek kan ti dawn nge thir ek kan ti dawn zawk le a rawn ti a. A tui ek kan ti a, thir ek kan tih ngai ka hre lo. Hei chu thir nena siam hmanrua hi a lo reiin a tui ek duh thin a. Chaw ka awm chuanin calcium carbonate hianin thli a thil chi khat nena inpawlhin tui ek chu a ti fai thei a. Chawk hnawihin tui ek a fai thei nih chu. Chuan pangalah chuan rannung venna Heng hi chu an hmang thinin ka hria, chawk chi khat tho a nia, hemi chawk pangngai tak hi chu a ni lo ka hria, rannung venna an tih hi chu chuk chu leh fanghmir ang chi rannung insect tiang chi hrim hrim ah hian chu tiang chu awm chuan an awm thinna velah khanin chawk tat dawn nia, chu chu an bo ve vek thei a ni, chuanin thawmhnaw ah rawng var ahh thawmhnaw var ung lo tura ven dan. A ni leh bawk ta, thawmhnaw rawng var thenkhat chu a thar laiin var narh hle mahse a rein a ung thin. Umm a ni vek thawmhnaw var lam chu. Chu chu chawk nen minute sawm vel chiah la i su dawn nia. Chu chu tha lutuk bawk a nih chu. Chuanin umm hei a tawp ber nan hei hmang chang an tips and tricks kan tih thin maw hma ka video a kan rawn upload a an sawi thin ang kha. Hei lo apply ve leh duinawm takin a pakhatna chuan chakai chhumin a tui so hmasa ber hi paih thin tur a ni a, a tui hmasa ah hian a chil thli leh Bawrchhawr dangte hi ngeih loh zawng a lo awm palh thei thin a, eisual laka invenna tha tak a ni bawk a ni. Chuan pahnihna chuan zikhlum hi a rim a lian deuh a, chhum nan hian a chhumnaah hian vinegar far thum vel lek far la, rimna leh rim lian lutuk tur kha a reh daih mai ang tia. Tichuan mi tam tak ke pali nei sa ei thei lo an awm thin a, sangha erawh an ei thei thung thin. Sangha kha i silfai i silfai vek hnuah lian deuhin i bung ang a, chi tlem purun sen leh purun var sawhthing an thur nen tui chim lo deuhin cooker ah i pit tir ang a, sangha ṭin angin a ruh nen lam an hnim vek mai ang. A ruh hak theihna tur lakah pawh veng ang che. Aw hei chu kan tih thin dan a nia ke ni pawn maw? Sangha hrim hrim a hi chu lai deuhin a enga pawh kha naupang te kan awm phei chuan sangha ṭin ang chiahin a chhuak thei a ni. Kan tan phawk phawk a, a hrang lian deuhin chu chu tuna sawi ang khanin purun var purun sen sawhthing an thur maw an thurah pawh an thur var deuh kher hi sangha ah phei chuan a tui bik a, a hmui a. Chuanin khami khaithlak pawlh anga cooker ah khan sangha nen. A chin lo deuh chiah chiah velin emaw tui leh enga chu chu i phit ang. Chuanin eng sangha ruh pawh ni se sangha ṭin angin a ruh kha hnip vek thei ni. Kha kha kan hre dawn nia in lo ti ve dawn nia. Tui duh lutuk a han pawh hang tui bik hei hi maw. Palina chuan vaimim hi thar laiin a kawr kheh vek lovin chhumna cooker mawngah a phah cooker mawngah a phah maw cooker in a chhawm kha dah rawh vaimim i chhum min i chhum hmun thum a then a hmun khat chauh tui leng a cooker vawi khat a phit hnuah gas kha si mai dang a minute 45 vel chhuang la a hrisel tawk lekin a hmin mai ang umm heng te pawhin lo ti ve chhin dawn nia iskut kanah hianin. Ai eng telh duh suh. Tam tak chuan ai eng rimna lutuk hi an ti thei lo thin bawk. A hmin dawnah chauh a zinawm tawh tel ang che. Paruknaah chuanin mai an i bei dawnin a silna tuiah chi tlem telh la, chiah hlek thin rawh a ngap lutuk tur kha a tleng fai thei nih chu. Hei hi Kei hi ka lo la hre miah lo hei tih ve chhin chi niin ka hria. Pasarihna ah chuanin choka emaw in kil velah emaw fanghmir leh rannung te tak te te a lo awm chuanin nim hnah hi nuai nawk nawk la phur rawh. A tha lutuk a ni tih a ni. Pariatna chuan chawhmeh i siam reng rengin gas thuk a ni emaw mei thuk emaw pawh ni se Meina lutuk in hman loh tur. Meina lutuka chawhmeh ṭhing tih so liam puat ai chuanin meina lo te a rei deuh hlek ur chet chet hian pum a dam zawk a, a hrisel zawk bawk an ti a ni. Pakuanah chuanin lamkuang hi vawk tan damdawi ṭha tak a ni a, an ngeih hle bawk a, vawk chaw i chhum reng rengin lamkhuang kha a pil kawr vel a ngai lo a ni tih kha kan hre dawn nia. Chuan sawmna chuan saum tel lova chutney i siamin a hmel tinawlh tur leh tihang tur te titui leh zual tur tein chhawhchhi emaw badam emaw hmang thin rawh a hrisel hle bawk a ni an ti a ni. Chuan a tawp ber atan chuanin hei hi sawhbawl i siam reng rengin tui sik aiah bawk hnute hmang thin rawh a lang tui hnai a a hriselin a tui zawk bawk umm. Khang ho kha hmangchang kan tih kha a ni ve leh ta chuan khang kan sawi kha lo apply ve leh chhin teh u ei rawng bawl pah emaw chawhmeh siam pah te khan lo ti ve leh ngei dawn nia awle.